Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tukinah chuan Lalpa ruai ropui tih kan ngaithla ho dawn a ni. Luka bung 14 chang 22 ah chuan, Tin, Bawi chuan, Ka pu, i thu min pek ang khan ka ti tawh a, nimahsela hmun a la chuang ta fo, a ti a. Tin, a pu in Bawi hnenah chuan, Chhuak la, lamlianah te, Daiah te kal la, ka in a khah nan mi han thlem lut hram rawh, tiin Lal thupek a lo ziak a. He thu atang hian Pathian thahnem ngaihna nasa tak leh thlarau bo te a vei zia kan hmu chiang viauin a rinawm. Kan tan hmun siamin a kal tih kan hria a. A hnenah i tan leh ka tan hmun a awm ngei a ni tih leh kan tan a buatsaih chhandamna ruai chang theuh turin min duhsak em em a ni tih kan hria ang. Ruai ropui min hlui hi amah ringtu, mi fel, mi hausa leh mi tling, thianghlim leh sawisel bo te tan a buatsaih a ni bik hauh lo a, mi zawng zawng, mi hla ber leh A hming pawh la hre ngai lo te pawn kil vek se a duh tak zet a ni. Ruai kil tura sawmna chu pek chhuah vek tawh a nia. Sawmtu turin Lalpan a chhiah hlawh te a tir tih kan inhrilh thar reng a va tul tak em. Thenkhat chuan, Keimah leh Pathian inkar a that chuan a tawk ka ti mai an lo ti thin a. A thenin, Midang vei hman ka ni lo kan lo ti bawk a. Tin, kan duhthusam ang Kristian chhungkaw fel fai kan neih loh avang mai mai ten Setana'n min bum tih hre hauh lovin rawngbawl tura chhandam kan nihna chu kan hai ta der a nih hi. Lal thupek hnawlin thlarau bo tam tak an awm tih hre lo ang maiin ruai kil tura midang sawmtu tur zawk hi sawm kan ngai let fo hi a zia lo tak zet a ni. Ringtute hi ram tinah kal a, thil siam zawng zawng hnena chanchin tha hril turin Lalpan min ngen a ni satliah lova, thu min pe zawk a ni. Lamlian leh daiah te kal chhuak tura thu pek pek kan ni. Lal thu pek zawma thlarau bo mantute chuan nakinah lawm takin Bawi tha leh rinawm tia a kohna aw an la hre ngei dawn sia. Psalm number 26 changa mittui tla chunga tuhtute chuan hlim takin an at ang. Tap chungin buh chi feh chhuahpui mah sela, an buh phal te kengin hlim takin an lo haw leh ang. Lalpan malsawm.